Hmeichhe tam tak tana khawvela mipa chhe lo leh mi hipna ngah ber chu amah Enrique Iglesias ngei hi a ni. Patling fa pathum ngawt nei tawh a ni chung pawh hian khawvel hmeichhe tam tak chu a zunah an la uai nasa viau. A upa tulh tulh a, a chhe loin a pa tulh tulh a, duhtu a ngah tual tual zawk emaw tih mai tur. He Spanish mipa zaithiam zet hriat chianna hi tun tum chu i nei luk ang u hmiang. Enrique Iglesias tia kan lo hriat lar Mizo ten a awlsam zawnga Enrique-a kan tih mai a hming tak Enrique Miguel Iglesias Preller ni deuh duah hi kum sangkhat zakua 75 May ni riat khan Spain khawpui Madrid-ah a lo piang a. A nu hming chu Isabel Prester niin a pa chu Julio Iglesias a ni. Unau pianpui pahnih neiin a pa Julio hi European singer lar tak ni thin a ni bawk. A naupan lai hun hi a hmang nuam sa bik lem lo va. Nu leh pa, a nu leh pa an inthen avangin a nu bulah an awm zet a. Mahse a pu chu an kidnap tak daih avangin an him zawk nan a pa leh a bialnu Venezuela top model Virginia Sibley bula khawsa ve turin a unaupa nen hian Miami lamah an kal ta a ni. Hetih hun lai hi a pa lar vang lai a nih avangin Enrique te unau chu an awmpui nu chuan a enkawl deuh chut a. A pa bul atang hian University thleng kalin sap tawng hmang ngai bik lo a nih avangin he hmun a awm hnu hian sap tawng pawh hi a zir chawp hnuhnawh ve leh a ni. A pa chhuna zai lama a tui em avang chuan a pa hriat lovin an awmpui nu pawisa chu puk sakin demo pali Spanish hla pahnih leh English hla pahnih chu a siam ve ta rawi a. Chu demo keng chuan a pa thawhpui thin Fernan Martinez chu a pan leh ta a. Tichuan Fonovisa record nen chuan contract sign dunin Oronto lamah a album hmasa ber tur record tur hian a zin ta a ni. Tichuan kum 1995 khan a album hmasa ber tur Enrique Iglesias tih chu a release ta a. He album hi kar khatnaah million chanve lai hralh nghalin Portugal-ah pawh thla thum chung lekin makta duai chuang hralh a ni bawk. Latin chart lamah pawh kar loah number one dinhmun a hauh nghal a. He album vang vek hian Grammy Award for Best Latin Pop Performance a dawng bawk a ni. Hemi hnu hian album pahnih a ti chhuak leh a, heng pawh hi an hit rem rem hle. Chutih laiin Europe lama a lar viau lai hian khawmualpui dangah erawh chuan kan la hmelhriat hlawm tlat lo. Tichuan hemi hnu hian Ricky Martin leh Will Smith te chu thawhpuiin hei hian mainstream lamah nasa taka vawrh chhoin European chauh ni lo khawvel huap anga a lar chhuahna tur kawngka chu a rawn inhawng zau chho tan ta a ni. Will Smith-a movie pakhata a soundtrack siam Bailamos vang hian record label hrang hrang te chuan contract sign pui ngei tumin an rawn bawr ta tuau tuau mai a ni. Kum 2000 khan Super Bowl halftime-ah Christina Aguilera leh Phil Collins te ho nen an inlan ho vel ta ziai ziai a. A kum leh kum 2001-a a release English hla hlang awmna Escape chuan khawvel hmaah a rawn pho chhuak zui ta a ni. Kan lo hmelhriat tanna chu hero niin hemi hnu hian Escape tih te chuan zuiin khawvel pumah amah duhtu leh ngaisangtu, atchilhtu an rawn inthuah ta tup tup mai a ni. World Tour pawh vawi 11 lai a nei tawh a, a hla Do You Know, Somebody's Me, Tired of Being Sorry, Heartbeat, Bailando leh a dang tam tak te hi vawiin ni thleng pawhin an la chuai thei meuh lo a nih hi maw? Tin, Enrique hi a ngaihsan awm ve na chu a zaithiam a ni satliah lo va, a sak tur hla hi ama phuah an ni tlangpui bawk a ni. Pop singer mipa ah chuan a aia hu hang nei lian leh lar hi an awm tawh bik chuang lo ang tih theih tur hial khawp a, dinhmun sang leh ropui a ding ve tawh a ni bawk a, award pawh a dawng tam turu buru. Award hi 200 chuang dawng tawhin chungte chu Billboard Award 23, Billboard Latin Award 36, American Music Award pariat, Grammy Award pakhat, Latin Grammy Award panga, World Music Award 10, MTV Award paruk, Premios Lo Nuestro Award 19, Premios Juventud Award 15, MTV Award, Best International Pop Act Award, European Male Artist Award leh a dang tam tak te an ni. A music career lama a hlawhtlin zia leh a lar zia chu a hretu theuh kan nih avangin helam chu duh tawk phawt ila. A dawt leh ah chuan a mimal nun tlem a zawng sawina nei leh luk ang. Kan hre theuh anga kum 21 a tihchhuah Escape music video ah khan Russian tennis star chhe lo leh duhawm zet Anna Kournikova chu model ah a rawn hmang a, bathroom lamah pawh an che nasa dun bian bian viau a nih kha. He mite pahnih hi khat atang khan inkawp chho tanin an inngaizawng ta a, an pahnih hian tunah phei chuan fa pathum ngawt nei tawhin an khawsa dun a, mahse an innei lem lo. Hei vang hian tinge nupui a neih loh? Kum 19 zet inzui tawhin fa hial pawh an nei dun tawh a, tinge an inneih mai loh tih zawhna hi fans te ah a piang lo thei lo a ni. Hemi zawhna tho hi E Online in an interview tum pawh khan an lo zawt tawh a. Enrique chuan, Inneihna hi ka duh lo bur a ni lova. Mahse tu emaw nena hun rei tak chhung kan lo khawsa dun tawh a nih chuan inneihna chuan kan inkar a tih that phah sut ka ring chuang lova. Kan hlim phah sut pawh ka ring chuang lo. Inneihna hian nghawng tha engmah a neih chuan ka ring lo. He ka ngaihdan hi nu leh pa kar lo atanga seilian ka nih avanga Ka thlir dan pawh a ni mai thei a, mahse lehkha phek pakhat mai mai vanga hmangaihna hi a vul chuk emaw a vuai mai na chhan tur ka hre lo. Innei lo pawhin chhungkaw hlim tak a din thei a, nu leh pa tha tak a nih theih tiin a sawi mauh a. A ngaihdan atang hi chuan a na tan chuan mo thuam hak hun tur chu a hlat hmel deuh. Engpawh nise khawvel mipa zai thiam zinga hmeichhia te a Tlana em em mai, a chenpui tal alawm le i ti mai teh ang. Chu mai ni lovin ITV in an kawmnaah pawh Enrique chuan a bialnu a chenpui Anna nena an nupa nun chungchang hi sawi chhuak zeuhin an la active dun viau thu nui hak hak chungin a sawi zeuh. Lehlamah Anai pawhin pasal neih lam chu a ngaihtuah ngai loh thu te, chutih ruala fa neih erawh a chak thu te, a hring lo a nih pawha a dawp tal a tum thu a lo sawi ve tawh a. Chute a nih chuan mi in ang, sa in ang an lo intawng te pawh a ni mahna. Anai vek hian Enrique chu amah ang chiah mipa a piang mai a nih thu a lo sawi tawh bawk a ni. Tichuan zawhna awm leh thei tak pakhat chu Enrique fans emaw a fans lem lo te pawn kan en fo tawhin ka ring. A concert na reng rengah hian hmeichhe koh chhuah a ching em em a. Chung hmeichhia te chu romantic taka kuah kual velin a then phei chu a fawp ngawng ngawng zel a. Hei tak hi hmeichhe tam takin an atchilh chhan ber niin Hmel leh lan dan thliar lova tu hmeichhia pawh a ko chhuak mai thin hian fans te a care tia fak zui a hlawh hle a ni. Mahse sawi tawh angin ani hi official takin nupui nei lo ni mahse ngaihzawng nei lai a ni a, a bialnu a kawppui Anna hian a bialpa in a fans hmeichhia te a lampui a mi zawng zawng hmuh tura a chul nel kual vel leh a fawp vel thin hi a thik ve thin reng em? Engtiangin nge a ngaih? An inkarah boruak tha lo a thlen phah em tih hi a ni awm e. Hemi chungchanga a kawppui ngaihdan hi interview na a an zawhnaah chuan Enrique chuan chhangin, Ani chu hmeichhe cool tak mai hi a ni a, rilru zau leh thil hrethiam tak a ni bawk. Ka hna leh ka thil tih hi ka hmangaih tak zet a ni tih a hria a, chutah chuan min tawiawm tha em em mai a ni tiin a sawi a. A sawi hmang chuan Anna hi Enrique an hmeichhe dang a kuah a, a fawh thin avang hian a lo meng sal a tun ngai lem lo a nih hmel. Enrique hian sports chi hrang hrang bakah surfing leh tui chen te nuam a ti em em a, show nei deuh reng ti deuh zuai zuai reng a nih avang hian cardio exercise lam a bei nasa viau bawk a ni. A zavaiin Enrique hian album sawm zet ti chhuak tawhin, Tunah hian a bialnu leh a fate pathum nen Miami-ah an khawsa mek a, tin a san zawng hi feet ruk leh inchi khat niin a hausakna hi million za bawr vel anga chhut a ni bawk a, tin a sakhua hi Roman Catholic a ni bawk a ni. Awle tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai se, lehpeka ai ngaihnawm zawk nen kan lo kir leh thuai dawn nia, thlirtu zawng zawng te ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.